In in chu ka in a ni, Captain Sikhuma. Tleirawl pakhat Thangi chuan u nula leh tlangval pahnih a nei a, a u nula chu tlangval thenkhat hian an rawn rim nak nak thin a, a u tlangval te chu khawkhat tlangval induh theih tawk tak ve ve hi an ni a, nupui pawh an duh ber ve ve hi an nei a, a u nula rawn rim thin tute zinga pakhat chu Pathlawi a ni. Thangi u chu Thangi u chu a ngaizawng fiamthu ve deuh a, a leng fo thin a. Nakin deuhah chuan nula chuan pasal a nei ta a, a inleng te chu an chavai deuh thawkhat ta a. Mahse Pathlawi chuan chu nula pasal neih vanga han len loh ngawt mai chu a ti lo deuh a niang chu a chuang kai ta zeuh zeuh reng a. Nakin deuhah chuan eng emaw tiin a ngaizawng tak tak deuh ta a, an inkawm dan te chu a lo danglam tak hlek hlek avang chuan chu pathlawi lala an tih chu an lawm ta meuh lo va, a chhan pakhat chu Lalapa leh Thanginu chu lo inthian tawh an nih bawk vang a ni. Mahse, an inkawm ngaih telh telh a, hlo thlawh lai te chuan an inlawm thin a, mite chuan he mite pahnih inkawm ngaihzia hi chu an ti deuh thin a ni. An inkawm thinnaah te chuan Thil hriat reng theih tam tak a awm a, mahse sawi lova hriat thiam mai tur a ni. He nula han beisei tur ding chuan Lala nupui chuan an hun lai hlimna ang hi a chang ve a, a pasal hi a hlim ve si lo avangin an inmil thei ta lova, engmaw chang phei chuan inhuatna dang nei si lova inthen mai te a rawt thin a, mahse inhuatna pawh awm si lova han inthen ngawt chu a theih meuh rih si lova, inthen duh ve reng chung siin An awm ho mai mai tih pawh tlang hriat a ni. Chuvang chuan a nula rim pawh a bang duh chuang lova, Thangi chu a hmangaih zual telh telh mai a ni. Chutia an lo inhmangaih ngheh tak deuh deuh hnuah chuan vawikhat chu inkawmna hun remchang tak mai an nei a, thu dang tam tak an sawi hnuah Thangi chuan a ni leh hei, nangmah ka ring che a, i lakah hian mualpho pawh huamin hetiang hian kan lo inhmangaih ta chu a ni a, ka thla chu a muang thawkhat hle na chungin A muan leh zual nan thaw nghet takin min tiam rawh, a ti a. Lala chuan, Enge i duh? I duh duh ka tiam e, a ti a. Thangi chuan, Kan inneih loh chuan tangka sawmli ka chawi ang, tiin lehkha a ziak la. Chu chu ka vawng tlat ange. Chu chu tangka ka duh vang ni lovin nangmah ka duh vang che a, ka thlamuan theihna tur a ni, a ti a. Nula duh ang chuan a ziak a. Nula chuan a vawng ta a, chu thutiam avang chuan ni dang ai mahin an hlim a, an rilru pawh a nghet leh zual ta a ni. Chutiang chuan kum li a lo vei ta a, Thangi chuan Lala hnenah chuan, Ka rilru hi a danglam lawk lawk dawn lo a ni, tunah hian i chungah chuan eng pawh thih pawh ka huam a ni, tiin a hrilh lawk vek a. Lala pawh chuan neih ngei chu a tum rilru tlat reng a, kum thar chu Lala tan chuan kum tha lo tak a ni. Kum bul atangin sikserh a vei a, natni neiin a na a, a tlun hluam mai thin a. Thangi chu chumi kum chuan lo lam hna aiin in lam hnathawh nauawm leh thing phurh velah an chhawr a, a awm ve reng reng bawk a. Lala chuan a nat loh ni leh harh deuh lai ni te chuan a leng reng reng bawk a, a pawi an tih ang reng hle a ni. Nikhat chu Thangi chuan Lala chu thing phurhpuiah a sawm a, an chhuak dun ta a. Thing chu an han fawm a, an ngah hma deuh chuan Lala chu a khua a sik a, a tlun leh ta hluah hluah mai a. Thangi chuan a puan te chu a han thawh a, rei fe chu an innghak ren rawn a. Khua te a lo tlai ta mai dawn a, Lala chuan, Khai a ni lo ve, kal ta mai la, ka harh hunah ka lo haw ve mai ange a ti a. Thangi chuan, Ka kal lovang, i harh hun hunah kan haw dun ang chu a ti a. Chutiang chuan an han inhnawn buai laih laih rih a, nakin deuhah chuan Lala chuan, A nih leh, ka kal thei tawh ange, a ti a. Awle, han kal chhin teh le, tiin Thangi chuan tiang te chu a pe a, an kal ta a. Thei leh thei lo chuan Lala chu a kal ta chhat chhat a, thui fe an kal hnu chuan kawng sirah a tlu ta a. Thangi chuan a phur chu a keuh chawrh a, an han inbawih sawm leh ta rih a. Nakin deuhah chuan Lala chuan, Ka kal leh tawh ange, tiin a tho va. Kal leh chu a han tum a, Thangi chuan, I kal thei lo a nih hi, ka paw haw zawk mai ang che, a ti ta a. Lala chuan, Mai mai a, va haw mai teh, ka harh hunah ka lo haw ve mai ange, a ti leh a. Thangi chuan, A zak dawn emaw, min tih hi a nia nge, ka zak miah lo a nia, nang nen chuan engkim ka huam ka tih fo tawh kha i theihnghilh ta em ni? Khawi nge? tiin Lalabanah chuan a chelh a, nau puak ang hian a han puah a, an kal ta a. Puak chung chuan Lala chuan mang te a nei nual a, a mangah te chuan thil tisual te luah ah leh. Mite pawhin ensan deuh thup dawna hriatna te a nei a, chuvangin an pahniha han inchhawm haw a, khawlai dung han hrut dun chu a ngam ta lo va, an han innghat leh rih phawt a, Thangi chuan a ni leh i kal thei tawh ang em? a ti a, Lala chuan thei ang a ti na a, a thei chiang lo tih chu a hre reng a, a ban bulah a chelh a, an inkai ta hnak hnak a, in chu an inthlen ta a. Chuta tang chuan Lala chuan a ngainat zual phah em em a, ngainat tlak pawh a ni reng bawk a ni. Tichuan a nat chhung zawng deuh thaw chuan bawng hnute in a chawm a ni ngawt mai. Thangi chuan a chhungte hriat lovin khawthim hnu te hian Lala te sum hmunah a dah thin a, amah hi bawng enkawltu, bawng hnute sawr veltu ber a nih avangin a pe ru reng thei a ni. Damdawi ina a awm hnu thleng chuan Lala chuan a ngaina ta em em a ni. Hetih lai hian nula chhungte chu an lung ni tawh lo em em a, an thanmawi tak loh deuh em avang chuan velh pawh an vel thin awm e. Chung thute chu hriain Lala nupui khan thikna rilru a rawn nei a, a hlimna chhan nena infawm kemin a chang phei chuan a mut a mut dun theih miah lovin a pasal chu a sawi sa mai thin a. Nuih a haw si a, ngawih reng a haw bawk si. Thlasik vawh nak laiin pawnpui sin ve pawh phal lovin a hnar a. I duh leh i thiannu kiangah riak la ni mai lawm, an ti tau hlak hlak thin a. A mang ang chu Zawlbukah te a riak leh deuh ber mai thin. Vawikhat phei chu an nun pek sa changa kal turin a fuih a. Lal leh upa hma thleng khawpin buaina a siam a, Lala nula nen chuan an inchhal a, mahse engmah zawng a ni chuang lo. Inthen duh sa reng an nih avang chuan an ngaihzam sak ta mai mai a ni. Chutianga an lo than tak si ah chuan nula chuan zamna a nei deuh a, Lala hnenah chuan lo leng phawt mai teh khai tiin a chah a, Lala pawh chuan a hnial lo va. An leng ta a, chutih lai chuan nula u tlangval upa zawk chu thingzeia ram danga a lo thang bo hlauh avangin a naupang zawk chuan thu a pawt chat ngam lo va, a chhan pakhat chu dan ang lova han inneih tir chu a hreh a, an phal thei lo va, an insawi ni tur te chuan a ram vah san daih zel mai a, a remchang thei ta hlawl lo a ni. Thangi pa dam laiin vawikhat chu a leng tawh a, kum leh thar a tiam chhungin a pa chu a boral leh ta si a, thuneitu dang chuan an la rem ti ta lo a ni. A pa thih mang an lai te pawh chuan nula chuan Lala chu an inhnemna ber a ni thin a, Mahse hetia an inrem theih tak si lo avang hian a lungngaiin a zam ru hle a, a rilru tak tak erawh chuan a tumna chu a la dai chuang lo. Tlangvalin a la tum ve tlat a rin avangin Lala tan pawh thawk khat beidawnna chu a ni ta a, a remtitu zawk a rin tlangval upa zawk lo haw hma chu hawi harh rih a tul ta a ni. Chutia inneih a rem tak si lo avang chuan Lala chuan Thangi hnenah inthen lam thu sawi tura inhmuhna nei turin a hrilh a, ramhnuaiah an inhmu a, an infawp ta ngawih ngawih phawt a. Lala chuan kan awm dan hi heti hi a ni si a, ka duh tak tak che tih chu rinhlelh rual lovin i hria a, nang pawhin min hmangaihin min duh tak tak tih pawh ka hria. Kan thing phurh ka nat nia min enkawl dan te leh ka chunga i thatna zawng zawng te, i mi hmangaihna leh i mi duhsakna zawng zawng te hi ka dam chhung pawhin ka theihnghilh tawh lovang. Mahse tunah hian kan inkawp hi a rem mawlh tawh si lo va, chuvangin hrehawm mahse thei lo napui chu kan inthen ta mai aniang chu kan inneih hi a rem lo aniang e. A tu ve ve pawh indem lovin tun chinah chuan inthen i tum tawh ang a han ti a, nula lungngai lutuk chu a tap ta a, tap chung chuan Aw hmangaih kan inkawm tir atang khan ka chhungte chuan min lawm tawh lo a ni. Kan inkawp tur hi a harsat zia hre reng chungin leh a tawpa kan la inneih theih hramna tur kawng a la awm thei ang tih beiseina lianpui neiin nangmahah chuan mualpho chu sawi loh thih pawh huamin ka inpe a ni a, chungte chu i theihnghilh thei a ni maw? I mitmei leh i hmel ka han en hian ka lungngai tak tak a ni. Tun hma lama ka chhungten min vuak sawk sawk lai pawhin nangmahah thlamuana lian tak ka nei avangin hrehawm pawh ti lovin ka tuar a, ka tuar chhuah hunah lawmna ropui tak beisei ka nei avangin chung ka tuarna zawng zawng te chu lawmna ah a lo la chang ang tih beisei ka nei thin a, na ti lo tak leh lawm zawk hialin ka lo tuar thin a ni. Mahse tunah hian i hmel beidawng tak ka hmuh hian hrehawm ka ti em mai. Ka tan dam pawh a va nuam tawh lo em, ka tuarna te chu a thlawn ta mai dawn a niang maw? tiin Lala chu a kuah a, a tap ta zawih zawih mai a. Lala chuan duh chi mah ila tih ngaihna awm ta hek lo, ka bei a dawng tawh ni a han ti a, Thangi chuan ka pa thih laia. Kan inthlamuanna zawng zawng te kha a thawn mai a lo ni dawn maw? A nih leh ka tan beisei tur awm ta hauh lo a ni maw? Engtin nge ka awm tak ang le? a ti a. Chawchhum hun vela inhmu tan kha khua a lo thim dawn ta a. Lala chuan, Hrehawm tih lutuk tur a ni ngai lo ve, mite pawh an ni ve bawk alawm. Hlim takin i haw zawk ang, khua pawh a tlai tawh hi, a ti a. Nula chuan, Kei zawng ka rilru nghet tak a ni. A danglam chuang lo va, nang nena kan inneih loh chuan thih pawh ka duh zawk a ni, a tih leh, Nang chu lo haw ta la, kei zawng ka lo haw tawh lo vang, tun hi i mi hmuh tawpna ni rawh se, chibai, tiin a kut chu a han vuan a. A rilru hrehawm lutuk chu engmah sawi thei lovin a tlu ta hnawk mai a. Tlangval chuan, Chuti mai tur em ni? Intihhlum te i tum em ni? A ti a, Thangi chuan, E, hmeichhia mai ka ni a, intihhlum te chu ka ngam aw zawng lo va, amaherawh chu heti hian ka kal zel ang, kan thing zaina i tih ram hla tak chu ka fang zel ang a, i sul hnu zawng zawng ka fang vek ang a, chu ei tur ka nei si lo vang a, a tawpah chuan rilṭamin ka thi lo thei nang, ka tan hian kan in pawh a nuam tawh si lo, ka inhnemna berin min phatsan tawh si chuan ka tan dam a saw tawh lo, a ti a. Tlangval chuan, Chuti vaka lak run tur a ni hleinem, ti rawh i haw tawh ang, a ti a. A kal ta a, nula chuan, Kei zawng ka sawi ang chuan ka awm dawn a ni, zawn pawh min rawn zawng suh se, heng lai velah chuan hmuh pawh min hmu lovang, tih pah chuan lala haw tur chu a thlir liam ta a. Tlangval chu a liam ta maw tih velah chuan a tumna kawng kal tur chuan khua chu dai pawnah a hel ta ngar ngar mai a. A tlangval pa tawngka leh mit mai hmu leh dawna a inhriat tawh loh avang chuan tumruh takin a kal ta zel a. A kal pah a, a rilru tur chu ngaihtuah teh. Tlangval chuan kal pah chuan a han ngaihtuah kir leh a, an awmna kiang khamah te chuan a zuang thla mai ang tih te a nih loh vek leh khawi khawiah emaw te chuan a kal daih mai tak tak ang tih te chu a hlau leh hnuhnawh a, a ngaihtuah ta em em mai a. Hmanhmawh takin zanriah chu a ei sawk sawk a, a ei kham ve leh chuan an awmna hmun kha a va en leh a, mahse a lo awm tawh si lo. Kham tlang lam te chu a han zawng a, hnu hma awm pawh chu a hmu lo va, a han koh leh thimhlim leh rik hram chiah chiah mai lo chu hriat tur a awm si lo va. A mangang chuan a hnu hma chu zawn tumin a inbuatsaih ve ta a, a hmasa ber chuan a kal tumna lamah khan a kal a ni ngei ang tih ringin a tlan khalhna kawng chu a ngaihtuah a, a tlan khalh ta a. Mel hnih leh a chanve zeta kawng peng pakhatah chuan a lo chang ta a, vaneihthlak takin a khalh hman chiah chiah a ni. Rei pawh a nghah hma chuan nula chu tlan titih hian a lo chhuk hnak hnak mai a, tlangval chuan a lo pawm bet chawt a, Engtizia nge khawiah ngei kal dawn a ti a, nula chuan Chap deuh per pur chung hian, Ka tumna chu ka sawi zawh tawh kha, kei zawng ka tum chu ka tum a ni, min chelh suh tiin a tal deuh chang chang a. Lala chuan, Ni lo ve, ngawi teh, mite pawh hetianga awm hi an awm ve bawk a ni, keini aia rethei leh hreawm tih te pawh an awm ngai a, chuti vaka lak run lutuk tur a ni bik lo ve, kal rawh i kir leh zawk ang khai tiin a nam chauh chauh va, nula erawh chuan Ka inhnemna ber nangin min phatsan si zawngin ka tan dam a sawt tawh lo, min khawngaih la, min thlah zawk rawh, a ti a. Rei mawi tawk an innawr hnuah chuan Lala chuan, A nih leh, tih ngaihna dang ka ngaihtuah aniang chu, a han ti a. Chu veleh chuan Thangi pawh chuan a han bengkhawn leh deuh a, Awle, chutia i tih duh chuan chu chu lawm ka duh, ka thih leh dam chu i tawngkam khat chauhah hian a innghat a ni, a ti a. A rilru pawh chu A dam leh ta huai a. Chutia tlangvalin a tawng hmawr hmuh leh tak avang chuan lawm avangin a lungte pawh chu a chhe tha leh deuh a, a mittui chu a tla ta zawih zawih a, tawng zai pawh rel lo chuan Lala awmah chuan a insut faih faih a, nakin deuhah chuan thil lo awm dan te leh lo awm leh zel theih dan tur te chu an sawi a. A tawpah chuan hlim takin a kirpui leh thei ta a, haw kawngah te chuan an sawi zel a, a awma in um pawh pawisa lo turin tun hma lam aia nghet zawkin an intiam ta a, in an thlen meuh chuan khuan hmasa a khuang hial a ni. Chuti khawpa hmangaihtu Lala tan pawh chuan a ngainat awm zual ta em em a ni. Eng ang pawhin lo awm sela neih ngei a tum ve tlat a. Chuti chuan mi en chuan inthulh ang taka awm a, a ruk a, intuh ngheh sauh sauh zawk siin an awm ta a ni. Nula chuan an in chu nuam ti lo hle mah se, nakin hnu lama duh tak nena an la awm hun tur nghah nan chuan a hmang leh ta rih a. Khua a lo rei deuh hunah chuan Lala chuan sipaia ṭan tumna rilru a rawn nei ve a, luh ngei pawh a duh a. Chuti a nih chuan nula tan chuan a beidawn thlak leh dawn hle pawhin a lang. A rilru chu tlangval chuan nula chu a hrilh a, nula pawh chuan a ngaithiam viau a, engmah lungngai chuang lovin a awm thei a, mi rilru nghet tak chu ni lo sela chuan inthen hlek pawha lungngai zel tur a ni a, mahse he nula hi rilru puitling leh nghet tak nei a ni a, a tawpah hlimna hun tur chu thlirin an inhnem a, lala a awm loh chuan a nupui chu awm duh dawna a lan loh avang te leh sipaia a tan chuan inhruaina hun remchang awm theihna zawk te pawh a nih beiseiin inthen chu hreh teh mahse a inhnem thei hram hram zel a ni. A hun chu a lo hnai telh telh a, thu te pawh an intiam nghet telh telh bawk a, a nupui erawh kha chuan a hlimna avanga a chak tawh reng kha belh chhahin i kal chuan ka kal chhuak ve nghal ang, in in chu ka in a ni tawh lo tihna a nih chu. Kan in lamah ka lo awm tawh zawk ang, lawm pawh i lawm zawk mah ang, a ti a. Lala chuan, Nangmah tana thatna tur ka ngaihtuah a, ka tum a ni, i duh loh zawng a nia, i lo awm duh loh nak mah chuan i lo awm lo mai a niang chu, a tih ngaihna ka hre lo. Ka ma hek lo che a, amah erawh chu i duh lova i chhuah chuan nangmah thu thu a ni e, a tih san mai a. Nula hnen lamah erawh kha chuan awm dan tur leh rilru put dan tur te A hrilh tha sauh sauh thung a ni. A hun chu a lo thleng ta a, Lala chu a kal ta a, an khua atanga chhak lam hla fe ah chuan an han awm ta a. A kal hnu rei lo te ah chuan a nupui pawh chu an in lamah chuan a haw ve ta a. Nula chuan chung thu te chu Lala hnenah lehkha in a hrilh thuai a. Lala pawh chuan Thangi lehkha a hmu chu a lawm em em a, a nupui lo chhuak ta te pawh chu a lawm zawk mah a ni. Thangi chuan a khat tawk lekin lehkha a rawn thawn reng a, a thusawi thin te chu ngaihtuah thiam mai tur a ni. Innei tura lo haw tur te in a chah thin bawk a. An rawn rut zawh chuan Lala chuan nupui nei tura haw chu a dil a, a zu haw ta a. Inneihna tur chauha dil a nih vangin reilo te inneih hun chauh tak meuh hi a hmu a. Khua a zu thlen chuan nula u inneih remtitu zawk thina chu a lo awm loh lai a ni pek a, Lala chuan a huphurh leh hle mai a, mahse an tum ang chuan an leng chhin ta phawt mai a ni. A chhanna lo chhuak leh erawh chu a lawmawm chuang lo. Nula u naupang zawk a remti lo tu zawk kha a ni si a, an innei chuang lovang tih chu a chhanna a ni. Hun lah chu a tep tir nasa mai tawh si a, Lala tan chuan tih ngaihna a vang ngei mai. An tih ngaihna hre lo mang ang chuan nula chu a rawn a, a ni lek phei chu a lo mang ang zual a, chaw pawh a ei thei ta mang lo a ni. Tlangval nen chuan thu an han inhrilh tawn reng zel a, nakin deuhah chuan Lala chuan Thangi hnenah, A theih ngang loh hi maw? I u pakhat a lo awm lo leh zel si a, tih ngaihna ka hre ta lo va, a ti a. Thangi pawh chuan tih ngaihna hre bik tawh hek lo le, ka zui mai ang che, ti lo chuan kan inchhung hi nuam ka ti tawh si lo, ka ri theih zia leh ka hreawm tuar te hi heti hi a ni si a, ka zui mai ang che, a ti a. Lala chuan ni lo ve, Pathianin hun remchang zawk min la ruat sak ang chu, lungngai reng reng suh, a ti a. Reilo te ah chuan nula u chuan chutia zui a tum thu te chu a lo hre thawi ve ta a, vawikhat phei chu zui i tum vei maw? Ka vaw hlum dawn che ni, mi han chhang teh tiin a u chuan a vo a, ani chuan ka rilru chu ka sawn mai mai lovang, tlang i sawn thei lo ang bawk hian ka tum chu i ti sawn dawn chuang lo a ni a ti a, a u thinrim chuan a aidu tel hian a vua a, ani chuan i mi vuakna a nau lutuk a nih kha. Ka rilru tih danglam i duh tak tak a nih chuan min vaw hlum la, a danglam chauh ang. Min tih hlum si loh chuan a danglam dawn chuang reng reng lo a ni, a ti tlat a. A u chuan thingfak a la a, a han vaw leh a, mahse a vuak nat hmain min an lo chilh ta a, nula rilru chu a ti danglam thei chuang ta lo a ni. Hun lah chu a tlem telh telh mai sia, a tawpah zawng nula pu te chuan Lala hnenah, A ni lo ve, hei, heti hi a ni ta si a, engmah dawn tur pawh a awm chuang tawh lo, i kal dawn ni chuan lo insiam ve mai rawh se, kan lo hrilh ang, zui mai che rawh se, a u hian hnathawh thulhin a veng a ni si a, amah lah chu chaw pawh ei loin heti hian a awm a, a hmelah pawh a danglam tilh tilh mai si a, i hruai mai loh chuan a thi thei mai tak tak dawn alawm an ti a, tlangval chuan. A ni leh, lo kal se la, ka lo hrilh leh phawt ang, a remti thei ngang lo a nih chuan a nih nih ni tawh mai rawh se a ti a, nula chuan a tiamna hmunah chuan a kal a, tlangval chuan ka sawi fo tawh angin Inzui ngawt hi zawng buaina tam tak neihna a ni ang tih te pawh a hlauhawm a, Pathianin hun tha zawk min la pe ang tih hi rin tlat tur a ni. Kan hotute pawhin rem an lo ti lo mai thei a, chuvangin inzui mai chu tum rih lo ila. Engpawh ni se, kan haw chho leh phawt ang a, lehkha te kan inthawn zel ang a, chanchin chu kan inhrilh zel dawn nia, a ti a. Nula pawh chuan a ngaithiam leh ta a, a hun a lo thlen pawh chuan buai lovin an inthen thei ta a. Tichuan Lala chu a kal leh ta phawt mai a, a rilru te te chuan, Kan inneih hi a rem ngang lo em ni tak dawn chu aw? Heti taka ka ngaihtuah a, ka beih pawha rem thei ta tawp lo mai chu, tiin a ngaihtuah thin a. A chang phei chuan neih loh mai duhna rilru te an pu leh deuh thut thut thin. Mahse nula in Kei zawng ka rilru a danglam mai mai lo vang. Kan inneih loh chuan ka tan khawvel eng pawh hi engmah a ni lo a tih thin kha a han hriat chhuah chang chuan ngaihtuahna mai pawhin a then thei bik lo a ni. An hmun an thlen chuan lehkha te chu a thawn a, nula pawh chuan a thawn ve reng bawk a, mahse inneihna lam a hnekin indona a hnai ta zawk a, Kawlram lama kal tur te a lo ni a. Nupui nei sa te pawh chuan dah vek tur tih thupek a lo awm ta zawk a ni. Inneihna lam thu ni lova indona lama kal tur thu a han hriat chu tlangval tan chuan a chak awm loh hle na a, hrilh loh theih ni hek lo le. Nula chu a zuk hrilh ta a, chung thu nula in an hriat chuan lungngaihthlak a ti em em mai a, a tan an in lam nuam a ti tawh si lova, inneih hma a Mi ina han awm mai thu awm bawk si lo. Mahse mi rilru nghet tak a ni a, engpawh ni se a tawp thlenga nghah tumna rilru chu a nei tlat a ni. Kawl ram an thlen hnu te pawh chuan lehkha chu an inthawn zel reng a, a hnu deuh lawkah chuan ram chu a lo buai ta telh telh a, Japan ho chuan kawl ram chu an la ta duak duak mai si a. A tawpah chuan lehkha pawh inthawn theih a ni ta lo va, thi leh dam pawh inhre tawn lo chuan an awm ta vang vang mai a ni. Tlangval chuan hreawm a tih zual ni chuan a ngai em em thin a, vawiin chu ka thi tawh ngei ang tih ni te pawh a tam mai. Chutiang ni te chuan nula mawlh mai chu a ngaihtuah ber thin a ni. Dam takin han chhuah leh a, a hreawm tuarna zawng zawng te chu han hrilh hun tur te chu beidawng tak chungin a suang tuah thin a ni. Chutia indo buai lai tak chuan khaw lama lo awm te pawh chuan mang an thlak an lo ti ve hle bawk a ni. Thuthang eng eng emaw hi a awm reng mai a, a chang phei chuan chu mi kha mi chu a thi tih thawm te hi a awm reng mai a, Lala pawh chu thih thanin a thang ve a, nula pawh chu a mang ang rilru em em a, mahse mi rilru nghet tak a nih avangin chiang taka hriatna a awm hma chuan beisei a ti bo duh chuang lo va. Hmuh leh tur awm tawh lo pawh ni se midang chu neih tum tawh lo khawp a rilru insiamin dawh thei takin a lo nghak fan fan a. Rina lova ui buk sa tih ang maiin Thangi chuan Vairam lam atangin Lala lehkha chu a hmu phut mai a, a lawmin a mu mang emaw a ti rum rum mai a ni. Lehkha ah chuan a hrehawm tuar thu te, dam taka Vairam a thlen thlak thu te leh a ngaih thin zia te chu tawi kim deuhin a hrilh a, tin haw thei mai awm a Insawi bawk avang chuan nula chu a lawm leh zual em em a, nula pawh chuan dam taka a awm thu te a ngaihtuah thin zia te leh chutia a lo chhuak leh chu lawmawm a tih zia te chu a hrilh ve a, dam taka inhmuh leh ngei beisei leh chak em em chuan lehkha an inthawn leh ta zauh zauh mai a ni. Tichuan lehkha chu an inthawn zauh zauh reng a, tum aia tlai deuhah chuan Lala chuan chawlh chu a hmu thei ta a. A haw tur thu te chu hrilhin lehkha te chu a thawn leh a, tichuan haw tur chuan an inbuatsaih tan ta a, hun rei tawk tak hlawh te pawh la tha thei mang lova vak vel an nih avangin a lo inkhawl te pawh chu a la a. In lama mite lawm tur eng eng emaw te leiin ni hnih thum vel chu an buai vel rih a. Chumi zawhah chuan khaw lam panin hlim takin hotu thenkhat te leh thian za ho nen chuan an chhuak ta a, khaw thlen huna awm dan tur te leh thil han tih vel dan tur te chu suang tawhin kalkawngah chuan mutmu pawh tuah tha thei mang lovin an awm a. Lala phei chuan an inneih theih leh theih loh tur vel chu ngaihtuahin suang tuahna hrang hrangin a suang tuah thin a, khaw lama mite reng reng chuan an khaw tlangval te ralpui kap thei lova ruanga lo haw chu hmuh hlan an nghakhlel em em hlawm a, mite mahin nghakhlel chu Thangi phei chuan a nghakhlel leh zual ang tih chu sawi ngai lo a ni. Tun hma lama thian pawh kawm ngai tawh mang lo chuan Lala lehkha a hmuh chuan a thian kawm ber thin hnenah chuan a tlan a, a va hrilh thuai a, ani pawh chuan a lo lawmpuiin Aijal thlenga zuk hmuak turin a lo rawn a. Thangi chuan, Awi kei zawng ka hreawm, ka u ten an rem ti lo ang. Tiin a thiannu chu a chum taih taih a, engpawh nise kawt chhuah aia hla deuh hlekah tal kan lo hmuak ang chu tiin an rawt ta tho va. Tlangval ralkap ho pawh chuan khaw thlen hlan chu an nghak hlel em em theuh va, Lala chauh lo pawh chu an nula ngaihzawng te nena lungchim taka inthen a, thi neia an neih tawh te an nih nual hlawm bawk avang chuan dama chhungte hmel leh ngaite hmel han hmuh leh chu a hrehawm dang hek lo. Tun hma lama khaw thlen dawn chuan a khuain nula tlangval te leh naupang te nen a thenin zu, a thenin thingpui te kengin an lo hmuak a, Thangi pawh chuan thingpui kengin mite zingah chuan a lo hmuak ve a. An lo thleng chu thenkhatin zu an lo pe a, a thenin thingpui an lo pe bawk a, zu duhin zu an in a, thingpui duhin thingpui an in bawk a. Thangi chuan Lala leh a thiante mi panga chu a han chibai a. A thingpui ken in tur chuan a han thu ta a, Thangi chu Lala bulah chuan a thu a, lehkha zial te chu a han chheh hlawm a, Lala pawh chuan sikret chu a han phawrh a, a han chheh ve a, naupang te leh midang reng reng te nena thu khawm an nih avang chuan sawi duh tam tak an neih te chu tawngka a sawi thei lovin hmelin an sawi thei chauh a, Thangi chuan intineitu takin Khawnge kan lo ak ange tiin Lala ipte chu a la a, Lala chuan Thangin chutia a han ti chu tihna mai niin a hre lova a lawm hle a, kal pah chuan sawi theih chi deuh chu an sawi zel a, inkawng peng thlen dawn chuan Thangi chuan kei chu ka va haw ta rih ange tih pahin kan la inhrilh leh ang chu tih melhin an inmelh zauh a, a haw ta a, Lala chu a thiante chuan an inah chuan an zui lut a, thingpui te lumin an len khung ta reng a, zan lam thlengin khawiah mah vah chhuah theih a ni rih lo a, a rilru chuan nula nena inhmuh a, thu tin di inhrilh hlan te chu a nghak hlelin a suang tuah neuh neuh reng a, eng emaw chang phei chuan a tawng sual phah lek lek thin a ni. A tuk chu han awm a, han inkawm vel te pawh an duh tehlul nen Thangi chu feh a tul tlat mai si a, feh tur chuan a chhuak ta a, mahse feh haw huna inhmuh mai theih a nih tawh avang chuan a hlim rilru hle tawh a, hnathawh te pawh nuam a tiin haw hlan te chu a nghak hlel hliah hliah ta mai a ni. Hetih hun lai hian nula u pakhat an inneih remtitu zawk awm lai tak a ni a, vah bona a nei leh a hlo avangin Lala chuan a rang thei ang bera inneih lam ngaihtuah chu a duh nghal a, nula leh tlangval anga awm rih aiin Nupui leh pasal anga awm thuai chu an remti zawk vek ve a, rei pawh riah loh chuan Lala chuan palai chu a han tir ta a. Tun hma lama harsatna an lo tawh thin avang chuan Lala chu a thla phangin thin phu dep dep chungin a lo ngaithla a. Palai lo haw leh hmel chu a lo en a, an rawn nui deuh sang sang a han hmuh chuan a tha lam a ni maw tiin a lo nui ve ri rawk a. Beisei ang ngei chuan palai chuan tun tum zawng a dik ta zan e tiin Thu chhuak zawng zawng te chu an hrilh chhawng ta malh malh a, a hun chu a lo thleng a hlim takin an innei ta a. Chung laia sipai ral tlan ho chu hun tiam pawh awm chuang mang hlei lova in a haw tir mai an nih hlawm avangin nghet lo zeta awm hi an ni hlawm reng a, an inneih atanga rei vak lovah chuan Kawlram sipai ral tlan ho zawng zawng chu koh an ni leh ta a, Lala pawh chu a kal a lo tul ve leh ta a, a nupui Thangi nen chuan Aijal thlengin an kal chhuak dun ta a, Aijala ni thum nili an cham hnuah chuan an inthen chu a lo hun leh ta a, an inthen dawn chuan Thangi chuan tunah zawng kan tum ber kan hlen ta a, engti kawng mahin min rawn ngaihtuah hreawm duh suh ang che, Hun hma lama ka lo tuarna rah chu tunah hian ka seng ta a ni. A damin dam phawt mai ila, i awm loh hlana in in lo nghah chu hreawm ka ti lovang, in in chu ka in a ni, a ti a. Tichuan indona lah chu a tan tir lam a la ni chauh mai si a, engtik nge an inhmuh leh theih dawn tih pawh hre lo chuan an inthen leh ta a ni.